kan in cha bi emo kan ek in cha bi emo kan kudam cha bi emote kan lo ti bo pal ani chuan tuna video wa kan entur ang hianin olsam takin tha tho ngai melovin kan hong thai don ani ama ero chu he video hi chu ruk mang de tan kut kem nei de tan ani lo ni o emergency tan so man tur o ole lo en hawang o tuna hian tala kan mo tala son petrol kan leinga ti chuanin kan halang a al lai son asat lai tak son lungin o soting son kan chukewanga ti chuanin a tala kha a in phela an hong mai don ani vakadin non leng o petrol emo tuyal thai kha kan leinga ti chuanin tala hi kan halanga a al lai takin asat lai takin lungin emo tu bawin emo molin tepo aning chu kan chukewanga a in hong mai don ani kan hriatel nge tur pakhat chu kan hon tumna in kha thing inte dap inte ani chuanin tuna video kan entak angka chuanin hala honchi ani don lo ani ti kha kan hriat nge angai ni chu tiang ani lo chuanin kan inte emo kan ek inte mo kha kan check inte po aning chu kan hon tumna in nge kha akang thei don ani chuwang chun he video hi min an lo hriat ve zel theina turin lo share